Doral kara mangai na ziak tu zualte ralte thren nga na khua avar fel ta mo tia chuan than se le zato na te chuan ngak te le sai te chu an ron fin ve ta hala an jing atang chuan midang pani roi tluanga le rotlinga rowa tlangwal dolkai tha le chak kol sen ve tak te chu ruain zato na chuan tui vai lui chu anar lama kan puin ram hnuai ngodur khup lam atang chuan tlang dung sang tak an han po hnuin tlema tlak lam hreta herliamin korte nar birulaya chuan eirong an bolta a tuk chuan an pe hnu chuan an chachum te chu an fun sok soka luizam kholam pan chuan ding takin an chachuak le ta a tuna chuan se le rang le ro nga ka tenen chuan chan in semin tuna an bu korna la ya hian hleya chuan mi som emolek hawin melma ron thok tur chu lo chai boya in tir turin tilai tuiwai kama hian an lo in tar don ani ronga ka ero chuan tlangwal somthum rual howin leite chu engemaw thuta ven pa in ahim chin atangin an lo vilanga seya po in tlangwal somthum dang howin luimong lam tlang bok chu lui kama kal lovin aram hnoi lam atangin apan pui ve bokang an mel ma te hleya hoten an lo chai boya saipek ngopui lama anin lu tir nuwa an ni ho chuan an na mual mar chak hoi zonga in kho chho atang chuan saipek ngolam chu an pan hal wangwang thungang ro nga ka hoten en chuan saipek ngoton tir saidan kona chuan anin nga khom don ani hetilai anin nga na tur hi anomna ve atang hian chomakal ve ani anga tling rual deuh thaw tura in ngai ani seya chuan leya hena tranmun rem thlang ula tu mai in voi khat thal thla kha la hlek suang cheu ti chuan an beilet ma cheu in sa seng le ngal wat bokang cheu hliam boipui ngai in tur ani lo chuti lo chuan an nang ching mayang cheu chu wangin mun him atanga in kut thlak adika an thin rim chuan ar takin an don cheu ti hriau ula a han ti pa chuan ronghak lam chu a hoi le a tilaya hleya le a hote kutuar liam le thi boipui tura an da ta chu fim khur takin thom na lo thayang berin lo boipui ngal ula kholama tuma nungdamin an le tur ani lo chu wangin ka ngai dan ka thlak lat lui ral so zato na ho kaina khian kain hliam ilo an ron boipui lui ron kai le tur hi samdeu zokin in chin fel thei karing ani tuk thuan eikama mani chanlam theu panin kan chen ngal wat athang ti in ro anan rel zungzunga tin buk ngak hian tilaya kan nu ma hi lo thup vek bokang cheu kan kal lam nu khachu an ron thup tha thokatin ka ria nang le i ho te chau tilaya chetla ang hian kan lan tir anga yang a han ti le ngal zata upa deng liana hote mi zalai khachuan ma taka ngatan le saipek ngopui in sut na lai khachu khothim ma in an tleng maya ngatan lui kam korung hel na khan khat chau oma chuan korung chung kham kawa hian naktuk vartrian atangin eirong bol tur mi som emaba khachuan lungsa buak mun thuma kan kamang kan melmate tamlam kan hriat lo awangin melmate thlenchin tur kan bitukang chumilai an thlenche in kan kap tran anga tin kham kolam atanga saipek ngopui perkaina lamveng tu takhian kan silai apo huna chia lungsa buak kam saipek ram nai berkhi an sa ngal bokang ti in upadenga chuan zana ro arela chunga mo phur tur chuan savungan mi somvel ho torin rem a han ruat ngala tin tlang moya ho ta chu ngatan lui kwal kham chung atanga saipek ngopui lam atanga ron nor zui tur dang torin an hril le ngal boka atu khwa avar chuan zan lama upa denga ro relang chuan zo pui pasal tha tele tlangwal rol chu an chengal tawat wata ni point vanlai zol apel ret tia chuan an na chu an zo felta a
chote faka an thut muan lai chuan savunga chuan pudeng lungsa buak kan sa chuan ke ni ho hian kan ron pui thei nga lang chu ama ero chu in ma hi ambo hoka aral ron bo ron tur lai tak ani awangin a hau tak lai ber I chang hi chu a fel lo deuh mange lungsa buak kam khi tlang moya ho khian veng tel ta jok sela I tang don mayang miang a han tia denga ero chuan khilai atanga min pui khian kan mel ma te hi an che boi da izok don alom an chunglam atang po a beitu an nei ti an hrevat anga an chan tur chu kurung lipuya azon thla kho ani mai chula nangnin thingtuai ngil tha satin zum the ula a kho fu nuam tok lek an ni mayang chu a han ti chuan savunga po chuan iti tlat chuan ni mai te se ati ve ta shama tuna chuan anin pei fel tak zet ta e sayate lampo tuna chuan an mun tur thewa in pei atin anom ta ni po awan lai zolta tia chuan luizam lan le atran rol pui lam pasal tha te chu tuiwai lui kama chuan an ron ther thlata huang mai le sei chuan an kho chuan na thingler atang chuan asuk muwa aril ro chuan e heu duai chuan kan va in tam le deuh vemle kan ko mi hring zat ai mai in tam mai om mange lal kho eng zat tak in pun khom ang che umo min tam ne in tum hle mai mo ati ril ru lai chuan luya chuan mun som don la ya pum rut anon tlung kai tamaya seya chuan luinar lam chu a han hoi wata tuna chuan leya hote chet mang chu a thlir ber ani rualin aril ruwa chuan upadenga nena tlangwal ngal chak deuh tir wangwanga anin kholama tlangwal te tir chonga khuwa veng tura tlangwal zathum zet laom zinga zani chu upadenga puitura rang taka local ngal tur le an thenom lalte puina dil tura lal nena thu thlen tur tir mai te po aril ruwa chuan an thut boka ma se anaute atizam zawang ti alaw bok nen engpo ni se atho khatna hi chuan an tlang zo bik em lawang chu tia angai to lai chuan leyale a ho te silai chu apuak ta ul maya luizam lam ral matong ho chu an virngal nok mai bok nen trio faya chuan an mel malam pasal tha som don lai chu an ngapui tluk huang mai hlom nen leyate lam hoya mel malam silai apo ve meu chuan anin sa seng man dai tong ti chu a hrethiam ngal maya hetianga in lambun hian ham hai aul hle reng ani ti chu sayan a hriat lok awangin chumi hun toite chunga in sa seng tura ati na chan kha ani renga chuta zet zong an mel mate lui kai masa apiang mai chu leyate omna lama chuan an thin rim chu in ro sa chungin an lim chho pot ta renga leya ho chuan lau tlan chia ti hriat thei tur ang bera an nu ma chu nu chein leinem lai deuh phei chu an han rap pher lui vel bok nen engpo ni se an mel mate tamlam chu leya chuan upadenga chu a hriat tir tho dona arem ruat na fel tak an nei man thawang chu ti in seya chuan angai tu a thil thlen dan chu an mel malam tan chuan ate phut em awangin an han toy muang dewa leya ho kut thak zinga khan panga thi in pathum chu an hliam na hle ti hriat takin trio faya chuan an mi thi chu phumin langte siamin an hliam te chu mi somni vel chu kholama in zon hong tur chuan an ti felta ti hriat tak chuan atam pui lam chu ngo chung lama chuan man mo takin an pilbo tangala seya chuan thilom dan a han thlir chuan ro nga ka te zat don lai anin nu che awang chuan angai to na le athu lorel fel to chu thlakin ako thlirna thingkung atanga chukin anaw te chu thil om dan tlema zong a hrilfia nuwa chuan ro nga ka te puitur chuan film khur tak le man mo takin lui kam lam chu an pan thlawele tathunga an mel ma te chuan an miliam te zon chunga pom shota wai chunga an hliam te boi puya anin pui bom lai chuan ro nga ka te chuan luizam ramlam lui kama chuan an lo din khal der to a an hnung lam an hoi le a
เสียโหมีสมทุมจัดส่วนอันนุ่งลำเจียวผวาชวนอันลำหอยอันโลกันเละบกเนนลิลายาชวนอินดังกอลออกินโรงงากะโหเละเสียโหชวนตุยจูได้เพนอันเมลมาเตตัลมังอังไลจูอันเจมปุยเชียมจะจัดไม่ชวนอันซาดรินเอาตะจรมายาลุยปุยตุยจูมิชิงที่เซนเฮียนอพูลเซนทะเบียเบียไม่บกเนนอันมีเลียมตะจูไงตัวไทยโปอันนี้ปากละวะชวนอันทะตังเงยอันนี้ละจูลุยปุยตุยเลียมวุดไม่การะชวนเบยใส่ตัวอันตะโลไปเตะภาษาชาวละอากโตปัสจังที่ตะกะอันหวยนักมายาลุยาชวนกดเละละมาปมสุดสุยวานินอันนี้สัตว์เปิดเช็คมายาเสียที่ลำชวนอันต่ำเนบกะอโตปาจงประคัดมาชัวลวินจูอินใบนาจูอันเจ้าเฟลตาเสียที่ลำโปจูปฐุมเอมลายจูเลียมตัวนวักโลจูอมินอันหันินบอยสมนกะสายเป็กงบปุยอินเบนะรุนปุยโลดเล่นตัวระอันจันโวเล่นชวกตัวจวนโรงหากะเตหเนนจวนมันเหมาะตะกินงบปุยช่วงลำทิมรุยมายาจวนอันปิลโบเวตเดียกะอันเมลมาเตเลเลียเตอินจูอันมันเหมาะอินอันจักบกติเสียตักเฮียนอันนูมาจูอาเพรเวงวุงมายาเสียหูปอจวนอันเบยเสียงอินทิลอัดเลงโดนหกเหลาติเสริงจุงินมันเหมาะตักเลฟิมคุรตักจุงินโรงงากันเนนจวนมาอินสวยชอกินงบปุยช่วงจวนอันลิมเจียมายาอันเมลมาตะจูอันเท้าลุตุกวักจูเสียจวนอาริงโตลาวะอันนาวเตลียมจูนลุตุกอันอมโลบกะไซเป็กงบปุยอินเบนัทอมโลชวกอันเสียดภาคเวเลงตันลุยมงลุงเพรเจ้าลำปนาคัวทิลอมเจียเล่นตัวเลกันเมลมาเต็นมินตัมเนเอมาดังสงโลปัลเทยดินมนาดิงกันนิตากอวังอินคัวนูนาวเตตรเตคะเชนอมคัวโลอินสเซงเซลากันปัสสัลชาเลตลังวาลมุนหักเตคานรัลดันกอนาจันโลลังอัลโรเซเกนี่เอรอจูกันไงตัวอมระวังเตียอาหันสิลรุกรัวลินอัทุจ่าจูลัลเนน่าเล่นไงตัวรินอาหันสิลบกะเกนี่เอรอจูกันไงตัวอมระวังตีทูอาหันจ่าเตลดูนักเขปะเทรนอมเตปุยนะโลจวนกันดำก็ชวกโจระวังตีละลินอาโลเชียเทียมงาลโดนอวังเลอควาเลตุยรินอมเตจูไซเปกะอันลลปาเลอันขดลางตานอันตุลุมโจตาตีไงดานในตีร์อดุวังบกอันนี้ชวนจานสมาตลานงารอันนี้บกะเลยาหูจวนอตุกจนเฮรเชตาจวนอุปาเดงเลียนหูจูอันว่าฟินเวตมายาทิลอมเจียอันนั้นสอยตลานหูจวนอุปเดงจวนอันตลังวาลจักวักเดียวปันนี้จูคนละมาจวลกูตัวรินเละตรเละนูนาวหูจูลาวินสเซงตัวเละคัวปัสสัลชาเละตลังวาลหูจูอารังทยังเบระสายเป็กงบปุยอินเบนะรอนชิมเวตัวรินเละตลังวาลดังจะบอร์เวลจูนูนาวเละตรเวงหิมตัวบักจูรัลดันกอนะลาวินบัวใส่ตัวรินอาหันจังฮัลบกะช่วงมีเตอันเลียมเฟลตาตีอาจวนอุปเดงจวนอัตลังวาลเตจูโกคอมินจามเล็กเหลาตัวเละตัวนี้มีปะฟ้าดิกตักตานจวนมิงรบปุยตักเชิดตัวระหุ่นชาอันนี้ถูสยินตัวนี้มีไว้เซนเตนี่อันนี้เนตัวทินลุงปูซาเละอันนี้มอปอร์นาเล่นชวกตัวรินมีปะฟ้าจวนติลายาเฮียนงำเละงำจูกันตอกเสียร์ถ้วยโตโดนะอินจามเอ็มอธิจวนจามโลอันเทอร์วัลทุกมายาอันนี้แหละมีป่าเทวจุงนงจอกนิตัวรินกันถิ่นลุงสังมารังอ้ออาหารที่จวนหลังวาลเอาจวนดำเละลังขตะที่เละรวมขตะเละอันเราเทอร์วัลทุกไม่บกเนนอุปเดงจวนกัดเละรอลชัวเทอร์อัตาเตียงตะกะขดล่างจันรวลนะมีห้อยเส้นเตถิ่นลุงคบปุยไก่ช่วยตัวลัลชาอินอับวรคอมฮีกะละหงายเราอธิเฮียละอุปเดงเลียนันอับปัสสัลชาเตจูไข่เละอาหุนอัดเล็งโดนตามานี่มุนเจ้าหลวงเราเละเตียถูอาหารเปียกตากะจวนหลังว่าเราจวนอันอุปถูจูจาตะกินอันเจตสังอตุกว่าเราวาร์เมวจวนอุปเดงจวนตุกจวนตูร์จูฟูนามานี่อมุนเจ้าเมาตุยทอลเนนอินชปะ
in ringa om tura ati angin tlangwal ho po chuan an zom tha le a tuna zet zong loi chal le mi pa chu in ringa om tur ti chu hril non ngai reng anum talo an mel ma te po chu fere san hun alo thlan meu chuan matan lui le saipek ngopui in sut na chu ron thlengin ngopui thel kara chuan an ron ther thlata tuam maya an hnung lama chuan leia ho khan an lo chai kolin an in ha tir bok nen an thin rim chu an tai tuk mai hian a hriat vek to a an thin rim chu masak in chu in an ron in nam nok to maya an mel en reng po chuan an kol to in poisak le lo reng an nei to lo ti hi an hriat lia to ani atan lui kama chuan dingin an mi te nu ma chu an han bel chianga kurung khampang khan thui fe maya chuan an lut phei ti an han mu chuan an upa niom tak pakhat hian vin deuh thak hian thu an soya chuta le chulama chuan an ron in zui lut phei ta ngoi maya thangmoya chuan aril ru tak chuan kan van in tam le deuh ve mole kan in dang zo lo pal mayang a ti in alo ngai to wanga engpo ni ro se kan huang ta ya kan buzol min ron lu chil na chu atam thayang ber luk puila ani mayalom ti in aril ru chu alo siam het sau sawa upa denga chuan anaw te ho chu an en kol thina tu main zam mele an pulo ti a hriat chuan aril ru in tiang em hian animo kan pasal tha se te ho hian an lo kai hroi cheule ti in a chuang hle loma upa denga chuan aral thlenchin tura abituk chu an ron dai ta tia chuan asilai chu a han met per tangala chuta zet zong zopui pasal tha rual silai chu a han in lon chawin a han puak rual ta dur maya paite pasal tha aral matong chu an tlungal top in anin bo thua ur maya chuta le savunga ho ta chuan an lung sa buak chu an han sa le tabok nen kham chep atanga lo lut mek le let le tumte in tok loi chu lungtum lian tak atanga lung thurual thlenga lum thlari mai chuan an hnuai kurung lia chuan an hrual thata hlom reuh mai chu chuta chuan an mel ma ta chu an in chan nim le ngal nen tin khan chep atang khan an mel ma ta chu an lut nim man hreta savunga hoten upadenga pol puya chunglam atanga an han be meu chuan a then chu an lo in pomchil man ti to a luizam lam pasal tha ho chuan a helna zonga ngatan kurung kham kual an han tum le ta chuan thangmoya ho chuan an lo dang bok si upadenga lama chuan tlangwal pani in chanin panga lain liam an tur boka an thokhat na chu an top taria upa denga ho te chuan an mel ma te silai thlau chu an ming kim don charin tuna chuan mi pakhathi panni tluk kan ni ta a in silai ka kha apuak thon tur ani lo tuna mani tran pun theu hum him turin tran in la le teang o tiang zela kan ti chuan tam hle ma se a hek jok an ni dona ri an pe hau lawang ti in anaw te chu a fui le tran ta a paite pasal tha ho chu an hanin aw khomin an be dan an ron ti dang lam don tatlat mai le luizam kholal unaw pa khanjin pasal tha suan lian khup lu sei hawin paite liana tia an ko chuan tlangwal za aya tamma hawin chak mang khenga khan chep lam pal tlang tum chuan an ron tlan ta hem maya chuta midangin kham ko chung lama savunga ho ta chu an lo kap ve boka chuti chung chuan zeisang lalfapa pasal tha ngun dolian ho chuan paite liana ho an liam fel ti chuan chak tak mai boka tlan chungin khan chep chu an ron perkai vele ta jok mai le upadenga ho silai pok thom le paite pasal tha aral bo thom arap thlak tak chuan chulai rom chu abo khatin silai zen khuzam chum kara chuan chempui hriam takin mihring taksa an ad hloi thom le an han in sam rino chok ri te natuar rom ri le han tre thot ri mai lo chu thom hria tur dang chu wang tak ani savunga ho lungsa buak po in adang zo talo upadenga ho te chuan zamna chete ma nei lowa an lo dan lai chuan
nung lam atangin savunga hote silai chuan melma chu an thong dar om deuh na a thotum na hruai tu ngun dolian le a hoten an ron chim vele tatlat mai upadenga meu po ral kota paiteliana ma a atlulai chu savunga chuan azuk mu meu chuan a thin rim in sum zo lo chuan khale keima ni zo pui mikol kan ni ngai e ti pa in a chem chu vilik chungin an zuk fin ve ta ngala seya ho chuan ral khat atanga silai puak ul ri an hriat chuan man mo takin an lo tlan ngara ngatan kham cheblaya ral nudol tlan lut mek ta chu an zuk kap man rama kan tlai ta emni ti pa chuan khan che pa chuan an tlan lut ve ngala silai puak ul le mihring na tuar tre vong ri bak chu chulai roma chuan hriat tur aum talo seya ho chuan khan chep chunga chuan an melma ral nudol chu kurung lipuya chuan an sam thlata mia maya ngatan kurung li nar an vatlen chuan an thian ta chu chantlak an om to lo ti a hriat vele ading chota anaw ta chu let ula kan tlai pal tatlat mai kan dang zo ta lo ti in mun him lam chu apan pui ta ngala thin rim tak chungin tuna chuan rol ral ngatin o niang kan thian te phuba chu kan la kang ti in zo pui kholam hoya an mel ma te liam nu chuan anin beina run pui kurung linar chu anan lut thavele ta zo pui tlangwal hoisen tak mai kara chuan upadeng ale hleya chu in nai te hian an lo tlua seya hawa an pasal tha te ruang an han siang hoi lai chuan tlangwal pakhat han rum dat an hriat chu an han pan vata seya chuan lian sang a han tia ani chu alo meng sira kapasei kan dang zo talo apoi kher mai katui avan halve a han tile rama tui tlem an peng nu chuan a han khu kaka seya chuan a om hengin an ku a seya chu voi khat aron mel le zoka zoitea mai mi chingin an nuk chu a thla ta ri ya seya thin rim mit meng chu anaw te ho chuan an en ngam mang lo chu ani bere seya ho chuan an thian te ruang chu an mel ma te ruang jing atang chuan an han la sanga seya chuan tu ma in phat san lo mo in ro pui hle mai kan thuthlung dam le tlang kata thi le rom kata ti chu in hlen chuak ta a keinin in phuba kan ron lave thungang ti in a han phun sapa upadeng ale pasal tha tlang moya leya le sang vonga te ho chu mun khata phumin midang ho zong pot thlan tam lai thei ni hek lo le a hlop a phumin thlan nga la ya chuan an phum talama ole heti zong hi tun tuma kan ngai thak le thei chu alo ni le ta a ngai thla tu zong ta chunga lom thu kan soi mol le